June ni sompali sang ni somni panga inrin ni ania. Bahzar Thil tu te chibai ule. Israel in Iran abe chungchanga thuthar kan hriat bel zela. Aiin dot dan po nilawin Thil sang kan han sei top mayange. Israel Defense Minister Israel Katz chuan IDF te beina hian Iran sipai tra. Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC Senior Air Force official chu thani ti asaya. Israel Operation Rising Lion athizinga hian Iran ram sipai lalber Major General Hossein Salami thi thu kan sei to a. IRGC ho tupa ber Mohammed Bagheri po thi ti fin fiani to a. Iran National Security Chief Ali Samkhani po thi bok. Heng Iran sarkar mi poimo tak thina hian Iran rama fan chuak ne hlea. Iran mi poimo an ni wangin an ni tel lo hian Iran hian Israel beina hian changle theyang MT te po zona hialani. Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan IRGC ho tupa le an sipai lal thita te ayo tu tur hi ruat ngala. IRGC Commander thita Hossein Salami ayo turin Mohammed Pakpur arwata. Armed Forces General Staff thita Mohammed Bagheri ayo turin Abdul Rahim Musavi arwat ngal bok. Israel in Iran abe nuwa soina satber zingami chu Israel en thlatupol Mossad-te chêt dan anilea. Voi tam tak khovel makti khopalo cheto thin Mossad-te hi Israel in Iran lak Operation Rising Lion ania hian amazing hlap tu an ni chiang hlea meidep kai tu engkim lo ro man lok vek tu an lo ni le reng mai kan hriat vek angin Israel hian Iran nuclear mun poimo lutuk maithei an sipai mun le ral thuam dana mun te Iran mi poimo tak te chen na mun te chu Iran ram mun ranga an thona te thok kualin an bom mia maya hetiang ti turan in buat sai na hi pui takani zirtom ni jingkar ma taka Iran an be ma hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan security cabinet meeting akova he meeting a hian Gaza Hamas ho mi hren mek te chungchang soi turani thu hriat tirna an ti chuak veka member te chuan Gaza chungchang emo an soi don an ti vek ma se he meeting hi Mossad ho lo ru manani he meeting an soi tur diktak hi Prime Minister Netanyahu le Mossad ho tupa David Barnea tebaka Israel Ram Strategic Affairs Minister Ron Darmar te chawin an hrelo kani tichuan cabinet meeting chu an nei tangeya an thu soi chu Iran run chungchang ani tadai thunga cabinet meeting chuan in lungrual takin Iran be an remti thu sain Iran be remti na thu thlung somer sot anti mai Guardian of the Sacred Pact anti a chuan ming an ziak ta vekani hemi ma hian news sang Netanyahu hian karle hian Galilee chol mangin achung tenen hunan mangdona afa panupui nei na tel don ti tarlan ania chuba ka chon Prime Minister Office chuan Barnea le Darmar te hian Washington panin US Envoy Steve Witkoff an mudon ni in thu chu an siam boka US President Donald Trump an Israel in Iran runatum nia hriat thua soipo min an oilo theina turin news dik lawan lo ti chuak vel lek alo nia nimin zinga Iran mun poimo te chu an bom dar ta chum mai ani kha he thilatan hian Israel security official te chu kum engemaw zat chung lo in buat sai dei to a Israeli Defense Force IDF tele Mossad te tangrol in rom man nan siam na lo rei to a Mossad ho hian Iran ram chunga ngei drone thuk ruin ral thuam le Israel commando te po an lo om dei to alo ni chumale hetiang hi ni wangin Mossad ho hian Iran ral thuam chuan vor surface to surface missile battery an dana mun bulmaya te chuan boman lo kam ruveka Iran ram hun ranga Iran mun poimo lai tak strike thei turin civil ho man chi lir theya te bom le drone an lo kam lok veka IDF ten thlona manga Iran beitura an ron chu chi khan Mossad ho chuan heng an bom kam te hi mun danga tangin an lo ti puak ta a Iran sipai te chuan Israel thlona in an ram bom tumin an ron pan mek ti hrema se Mossad ho bom le drone kam an ti pu te khan Iran Air Defense te chu na thok thei lawin an lo siam man veka Iran sipai te lo chan let mi lawin Israel thona te chuan an du na mun chu an bom tak mi mai ani diktak chuan Iran hian nuclear bomb ne tumru ve hle ti alang renga chuwangin Natanz nuclear facility te chu an veng uluk don ti a hriat reng maya tin Israel beinana ral thuam thale hlo om ballistic missile an da na te po air defense ina ven phaka an da ngei don ti a chiang sa mase heng hun poimo te hi Israel thona te hian olsam takin an va bom thei tlatani Mossad ho in Iran ram hun poimo elkhena
Iran intelligence terin hlelkai mi silawin tunlai thiamna thaberber manga thuam drone le bomte an lo kam vek man hi apui ti mai lo chu soi ngai na po a om lo Israel thona ten Iran ram chung an du na lai lai bom an thlak thei ringot po hi tunlai air defense tha om to huna hian thil mak ani renga leilama Mossad ho an lo che a Iran air defense an lo tukzal man vek alo ni chu pui tak hian ni ringot mai hetila hian US chuan Israel hian tran pui lova Operation Rising Lion a hian anin rol lo ti an soya mase US President Donald Trump chuan Iran be ani nuwa thu soi masak bera chuan Iran chuan US in nuclear program a duan sak pom mai tur hrilin hunala omlai hian Iran hian deal hian pom turani ale pek tur po ru man sa vekania tuna hian alarap thak zokang topna ni ani hial to ang Iran lalram ti a hriat thin kha hum himandu chuan Iran hian in rem nan siam ngai turani atiani hetila hian Iran chuan US ne na nuclear deal chungchanga anin biak na tangin anin hnuk dok ti an puang thunga naktu hian omana in biak thoruk na nei tum an nia hetiang thila thlenta ka chuan Iran hian in biak chhunzawm an du talawani la hrachiang che lo kanom takin US hian Iran hian nuclear program ti topa civil nuclear an mamo te po ramdanga tang an lak lu dan ngai to puya tiama chutiangan in rem thei chuan Iran an hrek na ti topa sumdon na te po nei puya tumani President Trump hian thlani liam ta khan Iran hian nuclear deal nei turin ni somruk an la nei ti a hril thu sain voin hi ani somruk pakhat na ni ti tur ka hrila ma se an ti du lova tuna hian chance voi ni nan la nei theyang ati ani Iran President Mossad khian chuan Israel chuan indo nan puang ani ti in kan chan let na hi an sadona a thlak takan thil ti hi kan mel ma te hi anin chhir ngoi don ani atia he so solna rap thlak hi Iran namle official te chuan an ngoi bo pui don lo ti a soibok Iran Supreme Leader Khamenei chuan Israel hian na tak tura an top na tur kong an zo mek ti a soi thu kan puang to a Iran sipai thu puang tu chuan Israel an chan let na hian chin to kan nei don lo ti a soibok ani hetila hian Iran Foreign Minister Abbas Arakchi chuan UN hna lekha thonin Israel be na chu in do pon na ni ti in hemi chungchang hi UN Security Council in ngai to wat turin na nge na ni post masalama kan soi to angin tunhaya Iran hian uranium enrichment lama na satakin mala a nuclear bomb siam maithei din huna ding chhotan to a anram throi tu dezinga Israel noi bo vek an tum thu sai an om fawa wangin Israel tan chuan Iran in nuclear bomb an nei hi a hlo om lutuka Iran hi US in nuclear bomb nei lo tura in biak na nei puya la an ne kuala an nuclear enrichment kalpui mek la anti top du box silova hei mai hi ni loven International Atomic Energy Agency IAEA Board of Governors te chuan kumsom ni chunga voi khatna Iran hian an inspector te an tho pui du lo ti an sei ta box sia Iran chuan nuclear enrichment ti na hmun pahni anei ba ka adang pakhata siam le don ti an puang boka Israel tan chuan bei mai lo chu du thlan tur awang ni inalang Iran hian nuclear enrichment facility hi pahni chian neya nuclear reactor planero an nei nual thunga hekte hi in clear kwal zoi te ang Iran nuclear thlit fim na hmun lar Natanz enrichment facility hi Tehran khopuya tanga kem zani somni vela hla chimchak lama omania Iran ram nuclear hmun poimo berania leihnuai pu ka omani thlona hmanga be to lo nan leihnuai anda ni in soyania uranium thlit fi man chak jok na na herna khol ani berang chu centrifuge anti mai tam tak anda helai mun hi stuxnet virus anti mai na ti buai waka he virus hi Israel le America siam niangai deuh furania Israel hian voi ni lai an be to bokani Iran nuclear hmun dang Fordo enrichment facility hi Tehran ram chim thlang lama omani ve thunga Tehran khopuya tanga KM zawela hla omania Natan saya te jok ania hei po hi tlang pakhat verin leihnuaya om tho ania aveng him turin air defense an buna thlona hmanga be theilo turanga ngaya mase soitongin Israel thlona te chuan an bom thei thawani hengba ka hian Iran hian Tehran khopui chimlam KM zasari somnga vela hla om Persian Gulf Bulbusera nuclear power plant an neya hei hi nuclear thlit na hmun ani ve chi lova commercial nuclear power plant ania sanghazakwa somsari chowa sa Mohammed Reza Pahlavi hawa bultan ania sanghazakwa somsari pakwa Islamic Revolution achuaka
Iran rama buai nuaya Iran le Iraq anin dauzuya voi tam tak he plan thian be to ka anua Russia puina in an siam zo theita ni he plan thi Russia in uranium an tum sak mangin ti nunania even nuaya IAEA in an monitor rengani teran kho pui chim thlang lam ke em zani somnga vela hla a arak heavy water reactor an nei boka tui hmanga nuclear reactor ti daina munani maya ma se hetiang reactor hian plutonium asiam chuak theya plutonium chu nuclear ral thuama siam theiania Iran hian adu chuan uranium enrichment ti lo po in nuclear bomb asiam thei thawani teran kho pui chim chaklam kem zathum somnga vela hla Isfahan nuclear technology center an neya he nuclear chungchang zirna le en chinna anti na munania helai hmuna hian Chinese research reactor le laboratory te po pathum laia oma Iran le China mithiam te an thok khowani hei baka hian teran khopuya teran research reactor an nei boka hei atomic energy organization of Iran mun puyania sangkha zakwa somruk pasari khan US chuan he reactor hi atom for peace program noya cold war lai khana siam sakani Iran ram throi tu ten Israel laka phuban la don ti an soi thu kan soi to a heti la hin Iran ram mai ni lo khovel puma sia Islam te tana hun poimo mai Iran ram kom province a thingtlang khuwa jamkaran mosa chuan punjar sen an zar chok le ta a heian Iran ram sia muslim ten khovel khriata Israel laka phubala kan tumzia alanti ranti kom province kho pui ber ko matanga hlalote kem ruke moleka jamkaran khuwa jamkaran mosque hi sia Islam te mun thiang hlimania hemosi edi sangkhale pathum lai vela Hasan bin Mutli jamkarani sakni in soyania Islam sa kho pui thiam som pani na Imam Mahdian namu mga pathian ina Sri Lanka sakani antia sia Islam te chuan Imam Mahdi hi remna le dikna mga royal tur Mesia ni inan ngaya chu Mesia in satura ti nga sakani wangin jamkaran mosque hi an ngai sang hleni hemo sa flexion an zar chuan thisena inhlan na entir tu ni in an ngaya Iran in phubala turan in tiamna nga ngai ani boka kumsang ni le som ni January tha US drone in Iraq rama IRGC commander Qasem Soleimani an tha tum khan hemo sa hian flexion an lo zar to a nikum April tha Iran le Israel an indo ti tumpo khan an zara nikum July tha Hamas ho tu Ismail Haniyah tha ani po khan an zar le ani Bahzar lo thlira wangin kan lo me